Pentecost program thlirtute chibai vek ule. Vawiin hi December ni sawm sanghnih 23 Pathianni ni a, tunah hian kan Assembly Centre Zonuamah Mizoram UPC te inkhawmpui lian ber General Assembly vawi 20 pakuana hmangin kan awm mek a. Tun kum hi Durtlang bial tena an thlen kum a ni a, a thlengtu bial te chet velna leh inkhawmpui palai te kawm hona kan nei dawn a ni. Awle, tunah hian Organising Secretary Upa Doctor Zonunmawia bulah ka awm mek a, a hnen atang hian inkhawmpui an inbuatsaih dan tlangpui kan ngaithla dawn a ni. Hmasa in chibai le. Chibai le. Aw hei Durtlang bialin inkhawmpui ten han dawng ta rup mai ni a, engtin nge in inbuatsaih dan tlangpui min han hrilh a? Nia, Durtlang bialin General Assembly kum 2023 kan thlen tur hi kan veng a hla a, pakhatna chuan Durtlang atanga Zonuam Assembly Centre hi kan huphurh a ni a nihna takah chuan tin member tam lamah hian member zasarih leh tlem kan ni a kan bial pumpui hi chuvangin kan huphurh ve a, kan inbuatsaihna erawh a tha thung a. 2021 atang khan bial hian budget ah te dahin cheng sing chuang general atanga tanpuina a awm bakah keimahni bial hian cheng sing hnih te cheng sing khat te khatiang khanin bial budget ah keimahni chet velna tur hrim hrim hi budget te kan lo insiam a. Organising committee pawh hi kan inform hma a, 2021 khan organising committee hi kan inform tawh a. Chutiang chuan keimahni lam hrim hrimah chuan Kan inbuatsaih ve a. Tin, Organising Committee ah hian kum danga an la tih ngai lo deuh te pawh ni mai thei a. A thleng leh zel tur te tanah pawh a awlsam theih nan kan ti a. Media and Documentation Committee te pawh kan nei a. Tunah hian kan inkhawmpui pual hian bulletin leh souvenir te kan siam a. Tin, inkhawmpui thleng leh tur te tana Awlsam theih nan kan sul hnu an rawn chhui awlsam theih nan handbook te pawh kan siam a, chung te chu a copy tam tak a sang tel kan siam thei lo a, khawmpui rawn thleng leh zel tur te tana awlsam theih nan General Assembly Assembly thleng te tana awlsam tur handbook te pawh kan siam a. Tunah hian hnatlang hi Organising Committee ina a koh hi Bus hman zel a ngai a sawi ang khan mahni lirtheiin kal mai ang tih kha a theih lo a, bus hmang hian hnatlang hi vawi sarih kan nei tawh a, chuan decoration committee te refreshment committee, committee peng hrang hrang khan an mahni khan committee hnatlang an nei bawk a, hnatlang hi kan nei nasa ve khawp mai a, tha za sarih atanga sangkhat vel hi chu ka lo in Keng mai lo a, amaherawh chu ka hria sual lovin ka hria a, thaza sarih atanga thasang khat chuang zet hi tunah hian a lut tawh a, a thiah hi kan la hma bak a, contract in kan pe na a, kan contract agreement ah khan a pandal tun din ni leh a thiah ni hi kan pui tur a, inrem kan nih vangin Sairang lama kan upa upa Ruata te ho te an hming kan sawi vek lo vang a, an ni thian za ho khanin pandal min rawn sak sak a. Chutiang chuan kan inbuatsaih a, kan inbuatsaihna hi kan phak tawk chuan a tha amaherawh chu inkhawmpui duhthusam a awm thei lo a, hei kuminah hian kum danga an tih ngai loh photo booth te pawh kan ti lem lo va, ih photo booth ti lovin tuikhawh engtinge ni? Fountain aw fountain te kha kan han siam a, amaherawh chu inkhawm lai hi chuan heng te hi tih loh ni se kan tia, inkhawm hun ser chhung te chuan kan han off bawk a, kan theih tawk chuan kan inbuatsaih ve a ni tih kha kan sawi ni rawh se. A nih leh inkhawmpui palai kal zat Mizoram pawn atanga lo kal te emaw ih inkhawm zat te a hriat theih ang ang te report min han pek sak leh Nia, inkhawmpui palai hi han sawi hmasa ila a bikin Durtlang a rawn riak lut hi mi zahnih kan tling lo deuh a, 180 leh kan record hnuhnungah khanin 186 vel niin ka hria mai erawh chu. Reception counter a rawn in report kher lo a kha kan awm ve bawk a, ih mahni chhungte rawn pan kha. Kan rin aiin an rawn lut tha a, veng a hlat tehlul nen ih inkhawmpui palai a thleng tu bial a rawn riak lut hi an tam khawp mai a. Bus panga kan hmang a ni, Durtlang aw kalna tur tawp hian Durtlang atangin Zingdariat leh chanve ah a chhuak a, chuan helai hmunah khatiang khan kan han thiar thla a bus panga hmangin chuan. A rawn kal tam ber bial hi kan record ah chuan Shillong bial hi an rawn kal tha khawp mai a, bus pakhat leh sumo pakhat, rorel palai ni lo, nau pawm te, kum upa lam te, thalai nen an rawn kal tha khawp mai a, nilai thawh tan zan, zirtawp zan a ni zawk, an ni kha zirtawp zan khan an rawn kal a. A bikin bus kha kawng lakah harsatna te an nei deuh a, khi lai Sihphir kawng leiah khian. Chungah te chuan uan uaiah bus kan tlan tir a, an hlau khawp mai Mizoram kawng a lo ti a, zing dar hnih leh chanve, zing dar thum velah he bag rawh kawng a zau a zau kan la intia zir tawp zan te khan kan lawm khawp mai a, Shillong bial an rawn kal tha a, mi 46 an rawn kal a ni, bialtu pastor hoin an rawn kal tha khawp mai a, tin chu bakah chuan nia official a kan lo record vek lo assembly ah chuan Mahni chhungte ina kal hi kan tam em em mai a, chungte chu kan zuk hre seng lo ai ti mai ang. Khilai keimahni Durtlang min rawn pan kha an awm nual a kan lawm hle a. Tin zirtawp zan inkhawm inrinni zan inkhawm te kha chu kan puang tawh thovin ka hria a, kan thawl deuh hlek a. Hei tukin zing Pathianni zing bik hi Pandal-ah hian Thutna kan rem kan hisap dan chuan mi 2100 vel kan lengah kan ngai a, kan khat khawp mai a tukin zingah hian mi 2100 vel chu kan rem khat a, chu mai bakah kawtah kan rem khat vek a, conference hall ah kan rem khat vek bawk a. Conference hall a leng lo hei kan la vei nuai nuai bawk a mi 2800 atanga 3000 vel hi tukinah hian kan awmah kan ngai kan kal tha hnem khawp mai. Aw a lawmawm hle mai. A nih leh inkhawmpui thleng leh tu tana thuchah duh emaw i nei em? Umm pakhatna chuan inbuatsaihna tha a ngai a, kan inbuatsaihna hi Pathian khawngaihna zarah A tha te pawh han ti ve ila i committee a peng zawng zawng te hi organizing chairman secretary OB ten kan theih hram chuan kan han ho a, a bik takin kan organizing chairman upa Vanlaldinthara hi fak a phu hle in ka hria a, ani hian an tih tur leh tih loh tur zawng zawng hi a ziak nen engkim hi a pe thlap vek a, secretary na kan han tih bakah hian inbuatsaihna tha nen Durtlang chu Member in tlem sia in tlin lo mai awm ang em in ti ve lawm a, mahse kan traffic te pawh an thawk tha, kan refreshment te pawh vawiin thleng hian Pathian in hei mual pho lo in min siam a, a hun tawp kan thleng a, inkhawmpui thleng leh tur tana kan han sawi duh ah chu pakhatna chuan inbuatsaihna tha nen hetiang inkhawmpui lian hi thlen a ngai, inbuatsaihna tha nen chuanin bial lian lo durtlang bialin kan thlen theih chuan bial lian vak lo pawn inthleng ve thei ang tih kha Kan ngaihdan a ni a, chuvangin inbuatsaihna tha nen Pathian hnena inhlanin a ti ve theih mai dawn bial lian lo tan pawh Durtlang bialin kan thlen theih chuan inthleng thei ang tih kha ni ta se la. Tin, winter monsoon rawn haw hun a ni a, December thla hi ruah surin min ti buai thin a, mahse hei vaneihthlak takin ruah sur ta lo hlauh mai a, ruah sur ang tih kan hlau khawp mai a hei. Ruah sur ta lo a hei hi ruah chu sur se kan buai ngawt ang. A main power lamin kan daih lo va. Tin a tawp berah chuan lawmthu sawi te pawh kan duh a. Refreshment ah kan indaih loh avangin Dinthar Missions Department te Phungbawmpuiah kan sawm a. Chutah chuan anni in Dinthar ten Missions Department ten lawmman hlawh chhe te chu kan han inpe na a. A hlawh kha a tam tham lo a, a bei tham a. Dinthar ten vawiin ah ruai theh turin mi 3000 velah kan hisap a. Zirtawp leh inrinni ah kan lo siam tawh avangin kan refreshment te an chau tawh si a, dinthar ten tlawm ngaiin ruai min rawn siam pui a, chu chu kan inkhawmpui palai te leh Mizoram mipui, Mizoram UPC Kohhran ten kan lawmzia hi lo hre ve se kan duh a, chungte chu kan sawi tel duh bawk a ni. Aw, in inbuatsaihna a thain a ngaihnawm hle mai a, in kal leh zelna turah duhsakna sang ber kan hlan cheu aw. Awle, kan lawm e, inkawmna hun tha tak min pe a, kan lawm e. Awle tunah hian Mizoram UPC book room ah kan awm mek a, ah hei kan nula te ho hi enge an inhralh tha em tih te kan han kawm ve lawk ang e, enge eng eng lehkhabu nge in neih le? Hei Bible cover te lehkhabu pangngai hi kan keng lutuk lo a, tun ṭum chu ih khuti lamah khuan Literature Committee in an zuar a, keini chuan Bible te hei Bible cover te diary te pen te kan kan zuar. Aw, a nih in inhralh tha em? Hralh tha khawp mai hei nilai ni atang khan kan thu tawh a, zanin thlengin kan thu leh. Aw, a lawmawm nasa nih chu. Awle tunah hian Sunday School lehkhabu zawrhna kan awm mek a, an lehkhabu neih tlangpui kan en lawk dawn a ni. Hei UPC lam tluang tih upa si Mingthan dang a zia awm a, hriselna huang tih te chuan he lamah hian hei Edenthar bial ah Edenthar LAD tena ah an rawn siam a ni a, hei pawh hi 20 an tiin ka hria a ni a, hei a tha khawp mai Kohhran Thurin te. PYD thil tum te leh LAD thil tum te a awm a chuan hei hi naupang te thu inchhang bu a ni a chuan hei naupang chawhnu inkhawm bu a ni a hei doctrine department beginners atanga doctrine department lehkhabu thleng a awm bawk a chuan a piah lamah sawn hming lamna ah hming lamna bu te a awm a ah helai hmunah kher lo pawh book room lamah te pawh a lei theih vek a ni tih kha kan inchah nawn leh a ni. Awle tunah hian Water and Sanitation Sub Committee Chairman Upa JL Sangzuala bulah ka awm mek a, ani Sub Committee tena an buatsaih dan leh an hmalak dan tlangpui te kan thlir ho leh dawn a ni, a hmasa in ka pu chi bai le. Aw hei Water and Sanitation Sub Committee ah hian member engzat nge awm cheu a, chuan inhruaitute hming te min han hrilh hmasa la. Kan hruaitu kei hi Chairman chu ka nia, Vice Chairman ah Upa LC hi mangen te a nia, Secretary ah Tual Upa Lalramsanga, Treasurer ah Malsawmtluangi, tin Assistant Secretary ah Sila Ruatfeli, chung chu OB te chu kan ni mai a maw. Member ah chuan Bial Kohhran chhunga Junior chin chung lam Sunday School ami hi kan member ah kan la vek a tihian an inchhawk in an rawn duty ve ta maw hnai hian. Naupang Sunday School lamin an rawn duty pui cheu ni maw ei an fel hle mai. Tin kan hmala dan chu kum leh tawh khan kan in din ta maw. Organizing committee na khat te teng min siam atang khan committee kan nei ve ta. Kan phak tawk dawn kan committee ve a amaherawh chu harsatna tam tak chu kan tawk ve tho a. Mahse kan van in chu maw hei garbage bag hi Zemabawk a mi ten min sponsor tawp a a lei kan lei tura kan ngaih kha lei ngai lovin min pe ta a ni. Ka inkhawmpui chhung daih atan hian a rawn supply tawp a a man awm lovin chung chu kan lawmna kan sawi thei nghal bawk a. Tin kan member te chu ka sawi zawk ang khan Junior chin chung lam zawng hi kan member a ni tawp mai. Chu chu kan hma lah tlangpui chu ni mai. Aw, e in chang rual tha hle mai te raw. A nih leh in ha tawh em? E ha. Te chuan ha anga ha lo pawh kan la awm anga. Kan than rual avangin a ha thlak lo ve. Kan naupang te leh kan puitling te tin hei puitling a local pu supervisor angin kan hmang tawp zel a maw. Khang ho te nen kan tang rual a keini. An hlim a chu chu kan hahdam zawk mah e. Aw, e lawmawm hle mai in chang rual tha a, in kal leh zel a turah duhsakna sang ber ka hlan cheu aw. Awle tunah hian General PYD Literature Committee te lehkhabu zawrhna lamah kan awm mek a, aw tunah hian an chairman bulah ka awm a, ah helai hmuna awm te introduction te han nei hmasa phawt se la. Helai kei hi Literature Chairman Tulpala hruaitu ang ka nia, helai hian kan Secretary Unapala Zathanga a awm a, a piah khuan Tulupa an famkim a awm bawk a ni hu kan committee member a nia. Helai mi hi Unaunu CC Chanchin Mawi a nia committee member a nia. Midang hian lam a ni maithei ni chhung lamah sawn chu chu kan ni e. Aw, a nih leh lehkhabu eng eng nge inkawl leh a tlangpui min hrilh thei em? A tam khawp a. LNPB ina an lehkhabu nei ang hi chu kan kawl deuh mai a, tin chumi piah lamah chuan lehkhabu pahnih pathum vel hi pawn lam kohhran chhung mite ziah tho pawn lam atanga an print si LNPB lehkhabu ni chiah lo hi kan zuar tel bawk a ni. A nih leh inkhawmpui chhungin in inhralh tha em? Kan beisei aiin kan inhralh tha a lawmawm khawp mai, hei kohhran mipuiin lehkhabu chhiar te kan lo uar deuh deuh niin a hriat a, kum dang aiin kan inhralh tha in kan hria. Aw a ni hei Mizoram UPC te hi lehkhabu lei kawngah hian hma kan sawn em i ngaihdanin. Aw kum an kal a ni kum lam te kum dang lam te chu kan va hre vek lo nain kum inah bik hi chuan lehkhabu lei te a chhiar kawngah te kohhran ho te thalai te pawh nia upa te pawh ania nga hma kan sawn viau in kan inhria a kan in aiin lehkhabu pawh hei kan lei tha hle mai a tin. Lehkhabu han lei sale lai a ni bawk a, ih lehkhabu 200 pawn 7 dawn te paruk te lei thei a, chuvang chuan kan lei tha tlang a, kan lawm tak zet zet Kohhran mipui te chungah lawmthu kan han sawi tak zet zet a ni e. Aw, a lawmawm hle mai, inkal zel tura duhsakna kan hlan cheu aw. Lawm e, keini pawh kan lawm e. Awle tunah hian medical counter lamah kan awm mek a, hei an hruaitute nen inkawmna tawi te kan nei lawk dawn a ni. A hmasain chibai le. Aw hei medical lampang te a hmasain in member te inhmelhriat tirna min han neih sak lawk la. Kei hi medical leader PC Vanlalmalsawmi ka nia, hetah an hming tawiin sawi mai ang, Mesa, Nui, Duati, Nui tho leh kan member pakhat hi tunah usher mek a ni. Aw, an tha hlawm khawp mai hei medical duty lam pawh an tha hlawm tha tha khawp mai a, a nih leh hei inkhawmpui atan hian engtin nge in inbuatsaih dan tlangpui? Aw, kan inbuatsaih ve nasa khawp mai a, ih damdawi hi sponsor kan nei nual a, kan hmu ve nual a, chubak chu sponsor kan hmuh bak hi a lei te pawh kan lei a, ih sponsor hi a bik takin Dutlang kan bial chhung ami Mual veng ami unaupa Ricky te nupa Sangpui te nupa in thahnem tak min rawn sponsor a kan chungah pawh kan lawm em em a ni. Aw a nih leh dam damlo serious deuh hlek buaipui ngai ten awm em? Pathian zarah kan nei hrih lo e. Aw a lawmawm hle mai a nih leh in ka leh zel turah duhsakna sang ber kan hlan cheu aw. Kan lawm e. Awle tunah hian reception counter ah kan awm mek a, hei usher in reception a kan vice president unau nu Ramdinsangi bulah ka awm mek a, a hnehna atang hian inkhawmpui an inbuatsaih dan tlangpui leh an hmalak dan te kan ngaithla leh dawn a ni, a hmasa in chibai le. Chibai bawlh e. Aw a nih leh hei usher in reception committee ah hian hruaitu ah hruaitu te ho a hmasa in introduction min han neih sak la. Aw kan president hi unaupa Lalmuanpuia a ni a, chuan keimah hi vice president Ramdinsangi ka ni a, kan secretary hi Samuel Lalchhantluanga a ni a, kan treasurer hi Mimi kan ti mai a, chuan ih kan assistant secretary hi Mapui a ni. Aw aw a nih leh hei inkhawmpui lian thlen chu a hahthlak em? Kan ha ve ang reng khawp mai, zan kan u mang lo a, mikhual hmuah kan ngai bawk si a tukah helamah kan buai char char bawk sia, chaw pawh kan ei hman ngai lo, mut pawh kan mu tha hman lo a ni. Aw a ni chu in ha dawn hle mai. A nih leh engtin nge in inbuatsaih dan tlangpui hnatlang te hranin a awm thei si lo anga tiraw a hrerah chuan engtin nge training te in nei em? Aw training hi briefing hi kan nei reng a, chuanin practical training te kan nei bawk a, kan buai ve khawp mai. Aw, a nih leh inkhawmpui palai hi a tlangpuiin member engzat vel nge ni tawh ang? Member hi 2000 zariat atanga 3000, 3000 pawh hi kan pel mai thei ni. Aw, a nih leh inkhawmpui palai khi lam dur tlang inbial lamah te thleng an tam em? Aw, tam ri laiin an rawn tam a, i nizan thleng khanin zanlai thleng khan kan inbuat saih a mikhual thleng kha. Dar hnih tih vel bawr dar thum vel a thleng te kha an rawn awm zel a zan laiah chu chu i zan hnih vel chu an tling tawh mai thei tur tlang bikah chuan maw. Ani leh Kohhran member inah in dah mai nge Kohhran dang te inah te pawh in thlen tir tho nge? Kohhran member inah kan indah tlangpui a chuanin puipa te inah kan indah a chhan chu ih eng nge keimahni usher and reception leh midang buai tur ho inah kha chuan kan dah ngam lo helamah kan chhut thlak vek zel avangin. Aw a nih chu in buai dawn hle mai in chanrualna te tha in hmalakna te tha a in ka leh zel turah duhsakna sang ber hlan chho a. Umm kan pawh kan lawm e. Aw hei he lamah hian Sairang lam te hi ka hmu hlauh mai a eng nge inkhawmpui te in hmuh dan te. A ropui ka ti Vawilain Hindu tlang bial te inbuatsaihna hi a ropui ka ti bawk a, kum dang zawng aiin an thleng hle mawn viau ka ti. Keimah bikah chuan maw a lawmawm ka ti khawp mai. A lawmawm hle mai a ni, inkhawmpui te hi hmang nuam em? A nuam a ni mai e aw, rorelna ah khan kan kal tawh a keini hi. Hei kan kal tlai deuh lek a, a chhung kan chang ta lo va, a pawi khawp mai. A lawmawm e. Aw awle hei ka hnung lamah hian Mizoram UPC tena kan tana thlalak hlu tak tak mai te an awm a hei March ni riat 2020 Assembly Centre a hnatlang hmasak ber tum te hei pandal sak hnatlang tih te ah tunkum Durtlang bial tena ah an thlenna hei an hnatlanna tlangpui te hei an tar a hei a hlu khawp mai a chuan hei a piah lamah pawh ah umm aw. Hei kan piah lamah Mizoram UPC Pastor Famta te hei kan hmu a, hei Mizoram UPC tana lungphum pawimawh tak tak lo phumtu tawh te an ni a, hei an hlu khawp mai a, an decoration lam te an ti thiam khawp mai. Chuan he lama hi he lama hi ah board hrang hrang General Sunday School tih te, LAD tih te, Missions te, PYD tih te a hrang hrang thlir tur a lo awm bawk a hei a hlu tak zet a. Aw hei Mizoram UPC te ah rawn dintu Pi Dover i thlalak te pawh kan hmu thei a hei kum dangah chuan kan la hmu ngai miah lo a a lawmawm khawp mai chuan hei kan hnung lamah hian ah hei fountain mawi em em mai te an lo siam a. Hei naupang ho pawh nuam an ti khawp mai. Kan decoration lam te leh a thlengtu bial Durtlang bial te an fak awm hle mai. Aw hei Rabung bial lam kan hmu fuh hlauh mai a, ah Rabung bial lam atangin member engzan nge kal in hriat thei em? Member sawm zet kan ni ang, bial hruaitu te nei maw? Rabung bik atang hian tualchhung kohhran atang palai paruk kan kal a. Bial hruaitu leh Executive Committee nen pariat kan ni a. Chuan a nih leh khawi lamah nge in thlen? A thlengtu bial dur tlang te lamah nge in thlen a, khawi hmunah nge in thlen? Din tharah te ram hrang hrangah kan thleng. E, a nih chu. Aw le, in ti lo awm hle mai. A nih leh ka hnung ami te hi khawi bial atanga lo kal nge in nih le? Sairang bial chuan. Aw, Sairang bial an thawk tha thin khawp mai. Ne ka pu nang ni khoi bial ngei ni le lengpui member kal in tha em thawkhat tura chuan ka ngai a kan in hre vek lem lo va kan tha thawkhat ang aw in rawn riak lut nge langin in kal mai aw a lawmawm hle mai. Aw nang ka pu khawi bial changa lo kal ngei nih le? Mualthuam bial atangin. Aw a nih leh Mualthuam bial atangin member engzat nge lo kal cheu hriat thei em? 12 vel kan nih ka hria. Aw chuan khawi lamah nge in thlen? Keini tak hi khitah a dawltu Durtlang bial Pastor quarter ah te kan thlen a. E aw inti tha hle mai a nih leh enge inkhawmpui in hmuh dan tlangpui? E a nuam khawp mai hei. Aw. Nuam tak a ni. A nih leh enge a thlengtu bial te hian thleng zo in ti em? Aw thleng zo lutuk hei, hei bak bak te chu awm thei dawn hle mai. Aw a lo awm hle mai. Bazar bial. Bazar bial. Aw hei Bukpui bial lam kan hmu fuh leh hlauh mai a, Bukpui bial lam atangin member engzat nge ka la hriat hem? Pathum ang zel kan nei maw? Aw bial hruaitu te nen sawm bawr vel chu kan ni ang. Aw in rawn riak lut mai nge in la? Aw riak lut zir tawp ni kha kan lo thleng. Aw e in ti tha hle mai a ni, inkhawmpui nge in hmuh dan? A ropui khawp mai hei, Mizoram UPC kan lo ropui ve tawh in ka hria. Aw a lawmawm hle mai. Aw le hei kan hnung lamah hian Assembly Hall Ah tunah chuan hei pandal ah te kan la inkhawm a, hei nakin lawkah chuan assembly hall kan nei dawn niin a lang a, hei ah a design te hmuh theihin a lo awm ta a, hei a pui dawn khawp mai, hei he lamah hian parking a awm ang a, hei kan hmuh ang hian tuna kan awmna thlang lampang hi a ni dawn a ni, chuan hei hi kan hmalak leh zel dan tur a ni a, hei. Hei tah hian kan inkhawm tawh dawn a ni. Awle hei tunah hian traffic and security lam duty na ah kan awm mek a, inkhawmpui an inbuatsaihna leh an hmalak dan tlangpui kan ngaithla ang a. A hmasa in an hruaitute inhmelhriattirna han nei hmasa se tha ang e. Aw kei hi Lalnunhlua ka ni a, Secretary ka ni a Traffic and Security ah hian chuan ka pia mi saw kan Treasurer a ni a, Keiman Alko ah ka ni. Kan Chairman hi Timothy Lalfakzuala a ni a, chuan kan Assistant Secretary hi Lalthanmawia a ni a, chuan chu zawng chu kan deuh mai a. Aw vawiina kan duty dan dinhmun hi tuna traffic security hrim hrim a hi inchhawk tur kan awm chiah lo a, kan tam vak loh avangin zirtawp ni atang khan Sunday vawiin ni thleng hian duty te hi kan tluan zak a, zing chhun zan zawmin kan duty a helai hmunah hian. Chuan zirtawp ni atang khan rorel palai inkhawm tlangpuiin zirtawp ni khan kan tam vak lo a, mi sawm vel pawh kha kan awm a, chuan nimin lamah sawm panga sawm pariat vel pawh kan awm ta, vawiin ni ah hian mi 20 vel bawr chu traffic and security ah hian kan duty thei a, chuan. Chuan anih leh eng nge nangmahni inhmalak dan tlangpui min han hrilh la in inbuatsaih dan te? Umm nia, hei kan inbuatsaih danah hian bial huap a thleng tur te kan nih vang hian ih Organising Committee lam tang hian Traffic and Security hi hruaitu te hi ti hian min rawn ruat a, keini inthei ang tawk leh phak ang tawkin Committee te kovin tikhan kan duty tur dan tur leh ruahmanna hrang hrang te budget te kan han siam a, tul leh mamawh pawimawh tur zawng zawng te kan han buaipui vek a ni a. I keimahni bikah hian chuan a hah te pawh hi kan hah khawp mai a, i bial hrang hrang aw Durtlang bial inthleng tur kan nih vang khan tual chhung hrang hrang atang hian khami traffic and security te kha ka han inruat a, mahse member te hi kan tam lo vang hian reception leh a survey lah te nen khan i awm ve a ngaih avang khan traffic and security hi duh angin kan tam thei lo em em a. Mi 80 bawr, 20 bawr vel chu niin kan inhria a, ah kan inbuatsaihna atanah hian committee te ih kan han nei thin a, ih committee atang hian ih hemi kan budget security ih traffic and security bik atana pawisa min rawn pek tur ang te leh keimahni mamawh tur ang te kan han demand ve a, tiang te chu min rawn pe chhuak a, tarang chuan ih mamawh hrang hrang te hei ih traffic duty na hak tur ang chi te. A huisil te hi kan han lei a, leh mamawh hrang hrang te pawh kan la nei chho zel a, tiang te chuan kan inbuatsaih ve nawk nawk a ni, kan theih ang tawk leh phak ang tawkin. Min inbuatsaihna a tha tih a lang reng mai a, a nih leh parking lampangah hian inbuaina in nei em? Aw parking lampang hi helai hi Assembly Centre hi a thlang tual zawl hi kan nei a, amaherawhchu Zitawpni leh Inrinni ah khan ruah a tlak deuh avang khan Inrinni. Zitawpni thleng vel khan ruat lak avang khan hei motor hi kan in bank lut hlei thei lo a, helai kawng dungah hian Zitawpni leh Inrinni pi kha chu kan han in dah tlangpui a, kan kan in tlar tui khawp mai motor hi. Chumi bakah motor hi a tlang kan tunah hian nimin piah Zitawpni tang khan rorel palai hi a tlangpui report kan lo pe lawh lawng a. Four wheeler hi 16 vel kan han chhiar theih chin a ni a, a tlangpuiin a zat vel kha chuan two wheeler hi 97 vel bawr an ni a, chuan bus hi a thlengtu bus hian a thlengtu bial hian kan hmang a, Durtlang bial hian pahnih kan hmang a, chuan a bus hi chu an awm chiah lem lo a, bus hmang hian an awm lo nih kan han ring deuh a, bus an rawn kal lem lo a, chuan nimin inrinni lamah khan. Motor hi four wheeler bik hi 25 vel an ni a, chuan bus panga vel hi an rawn kal an rawn hmang a, chuan two wheeler hi 250 vel nimin lamah khan an rawn kal a, chuan vawiini Sunday ah hian kan han chhiar theih chin a, a tlangpuiin four wheeler hi 227 kan han chhiar thei a, chuan bus hi 12 kan han chhiar bawk a, chuan two wheeler hi 573. ang vel kan han chhiar thei a ni. Chuan a thlengtu hian bus panga kan han hman belh a ni vawiin niah hian. Aw, hei inthuchhuahna te pawh kan lo hmu a, hei motor keng tam vak lo tur te pawh khan lo inhriat tir niin a lang a, mahse hei vawiin niah chuan a tih hleih thei lo a ni maw tiraw parking velah te buaithlak awm sia. Nia vawiin ni hei motor hi rin phak bakin a rawn tam a, hei thenawm khawveng te pawh kan ti buai a, mi kawt zawl a dah te pawh kan han nei a. A bik daih nghal te pawh han lawmthu khan sawi nghal ni sela ah tlemin kawng chu kan han ti che ve deuh mahse rin aiin kan inbuatsaih na te ang ai chuan rin aiin motor kan ti zam rei lo a a lawmawm ang reng phian mai hei. Aw hei in hmalakna te a tha a inbuatsaihna te a tha tih a lang reng mai a in hah dawn hle mai chhawk inchhawk tur in awm bawk si lo va ah in kal leh zelna turah duhsakna sang ber kan hlan cheu aw. Awle kan lawm e. Awle tunah hian Reverend Pi Lalrinawma kum 2023 kum tawp Executive Committee ina General Superintendent atan kum 2024 leh 2025 atana ruat a ni a. Hei a bulah hian ka awm mek a, hei hun tha tak mai milo pe thei hlauh mai a, ka lawm khawp mai a, hei ani hnen atang hian a vei zawng te leh hmathlir tlangpui te kan thlir kan ngaithla leh dawn a ni. A hmasa in ka pu chibai le. Chibai le. Aw hei tunah hian kum tawp committee in ti hian General Superintendent thar atan an rawn ruat ta che a, engtin nge i awm, enge nangmah i lo ngaihdan le? A, hetiang kohhran lian tak mai thlarau mite hruai tur hian ka lo inbeisei ngai lo a. I, ka sawi sual chuan Lalpan min ngaidam sela, i, keimah hian nih duhna thinlung leh va beiseina ang pawh hi ka nei ngai lem lo a ni. A nih leh, tihian General Superintendent i lo ni dawn ta a, enge i vei zawng emaw, i lo hmathlir emaw, a tlangpui te i ngaihdan te min han hrilh leh la. Hmathlir han tih lah Kohhran hian kalphung nghet tak kan nei tawh a. Ka duh ber chu tunlai khawvelah Materialism, sum leh pai intlansiakna, property intlansiakna nasa em em mai a. Chu chu khawvela kan awm chhung chuan hmasawnna in a ken tel a ni a. Chumi chu number one ah mi tam takin an nei thin a ni. Chu chu number one ah kan nei palh ang tih ka hlau a. Lalpa Thlarau Thianghlim kaihhruaina hnuaia Rawngbâwl hi Kohhran hoten kan tih tur a nia. Lalpa Thlarau Thianghlim ṭanpuina lo chuan kei pei chu maw? Engmah ka ni lo va, i mi chak lo, mi fel lo ve tak ka nih avangin Lalpa Thlarau Thianghlim hruaina hnuaiah chutianga kal chu Kohhran ho tual chhung aṭanga bial, district leh zel thleng hian Chu chu hruaitu zawng zawng leh Kohhran member zawng zawng hian kan tih tur niin ka hria. Chu chu keimahah pawh ka duh ber a ni. Lalpa Thlarau Thianghlim kaihhruaina hnuaia kal kha ka duh a, chumi nena Kohhran ho kaihhruai hi ka duh ber a nih chu. A nih leh hei tunah hian General Assembly Mizoram UPC tuna kan inkhawmpui lian ber kan hmang mek a ni a, enge i hmuh dan ni a kum leh atana. Mipuite hnena Kohhran mipuite hnena chah duh i neih chuan min han hrilh leh la. Umm a lawm awm e. Kan Assembly hi rorel lamah zirtawpni inrinni te thahnem kan ngai a, rorel palai te an lawm a lawm awm a. Marawh chu inkhawmpui Assembly pungkhawm kan ni a, zirtawpni zan te, Inrinni zan te a bik takin palai ho ka chah duh a awm a, tin Aizawl khawpui chhung Kohhran tin te ka ngen duh awm bawk a. Nakumah chuan 2024 Assembly te Lalpan min hruai thleng ve a nih ngai chuan tuna kan Assembly ang lo deuh hian inkhawm zan hi ngai pawimawh ila ka duh a, Sunday ah hian kan ti hluai a, a zan nen. Zirtawpni leh inrin zan hi ka han phai deuh hlek thin a, helai chu Kohhran ho ten tan la tlangin a ka duh khawp mai. Assembly hrim hrim hi englai pawhin Lalpan mit thlah tham lo va, vawiin boruak ang ah te phei chuan thusawi te, zai lam boruak te engkim mai ha nizan lam kha Lalpa tel lo ka tihna ni lo, zirtawp zan te kha Lalpa kaihhawina hnuaiah hun kan hmang a. Mahse kha ai tam zawk kha han inkhawm theih ilang chuan a nuam leh zual tur te kha kan ti deuh anih chu. Hun tha deuh mai hei min rawn pe a, ka lawm khawp mai inkhawm hun chep deuh karah media and publicity chungah lawm khawp ka sawi a ni. Aw, hei hruaitu tha tak kan nei dawn niin a lang a, i kal zel a durah duhsakna sang ber kan hlan che aw. Lawm e, Lalpa malsawm che rawh se. Aw hei tunah hian refreshment lam buaipuitu hei kan inkhawmpui palai te tana eitur tui hnai tak tak lo siamtu te bulah kan awm mek a, an inbuatsaih dan tlangpui te leh an chet velna te kan thlir ho leh dawn a ni. Awle tunah hian refreshment committee te bulah ka awm mek a, an ni hian hei kan inkhawmpui palai te eitui tak takin an siam thin a, an hmalak dan te leh an inbuatsaih dan tlangpui te kan ngaithla leh dawn a ni. A hmasa in chibai le. Aw hei refreshment committee te hi a hmasa berah introduction min han neih sak la. Aw hei kei hi Tualupa Vanlalhmachhuana chairman ka ni a. Ani hi Tualupa Lalchhuanmawia kan vice chairman a ni a. Chuan a thlang ami hi Unapa Vohbik a kan assistant secretary. Ka bula mi hi Unaunu Tete-i Ke Vanlalhriatpuii a ni a, ani hi kan treasurer a ni a. A bula mi hi Unapa Lalramthara Kawlni kan secretary a ni. A nih leh hei inkhawmpui lian General Assembly vawi 20 pakuana te hei Durtlang bial in han dawng a ni a, enge in inbuatsaih dan refreshment lam te? Aw refreshment hi ka inbuatsaih nasa hei hmasa berin budget hi kan hotute hian nuai kuam in pe a, chumi chu manage turin kan ngaihtuahna zawng zawng kha han seng a, ni thum lai ruai ṭheh ngai chutah Sunday ah mi sangthum vel bawr hisap a ngai bawk a. Chung zawng zawngah ran man tur te, tin lunch pack tur thleng ten ngaihtuahna a vak kual nasa hle mai. Chungah chuanin keini OB te hian ngaihtuahna kan seng a, keini hian ro kan rel a tichuanin member kan ruat te hian a thathawh hianin min follow a, keini ah pawhin kan lawm hle a, kan member te chungah pawhin lawm thu te pawh kan la sawi zel tur a ngai la tha nge. A nih leh nangmahni member bakah hian engzat nge committee member emaw refreshment atana member bik hi engzat nge a hriat theih em? Aw refreshment member tur hianin OB te bakah hian mi 80 vel kha inruat a, a rawn tan up tak hi chu hmun thum a then a hmun hniang vel an ni ang a, amaherawhchu kan hlawhtling khawp in kan hria. Hei Dinthar bial ah Dinthar Missions Department te pawhin an rawn chan an rawn pui cheuhin kan lo hria a, a dik em? Aw, Dinthar Missions Department te hi kan va ngeng a, an ni in kan ngenna te ngai pawimawhin a hmingin lawmman kan siam sak de de dawn cho a ni a, chu chu hei kan beisei ai thahnem a rawn thawk a, min rawn engkim mai. Kan phur in min rawn chhuak a, an chungah pawhin kan lawm takzet a ni. Aw, a nih leh hetia refreshment buaipui tur hian ran engzan nge in talh tawh zir tawp ni atangin a nia nga tiraw ruai in siam engzan nge ran in talh tawh ang? Aw, Friday ah hian Friday ah khan vawk pakhat pum khat leh chanve ang vel kei 150 ang vel a ni a, tin Saturday ah bawng pum khat, tin Sunday ah hian vawk panga, vawk pum lian tawk panga an ti bawk a ni. Aw, hei hau tak dawn hle mai chuan in riak lut mai em ni? Aw, tunah hianin a tawp a tawp zan ti ber a ni zan khanin mi 20 dawn an riak a, chutiang vel chu nia tantir zanah hian mi 13 vel riak lutin a helai hi kan awp reng mai a ni. Aw, in inbuatsaihna a tha hle mai a, chuan lawmthu sawina te pawh i neih duh ka ring a, min han sawisak leh la. Aw, lawmthu sawina tur hi kan kan ngah hle mai a, ka sawi seng lo zawkin a rinawm a, amah chu a lang sar zual te kan seng a, number one ah chuanin kan thawktu fatute kan beisei phak bakin a rawn thawk chhuak tha a, lawmawm tak zet a, thawktute hi an chungah kan lawm tak zet a, tin a bik takin ih. Kan lirthei mamawh ang chi min rawn khuhruktu unaupa Ricky-a te chhungkua Mual Venga mite leh Tualupa Lalnunsanga te chhungkua an chungah kan lawm tak zet a, an nin motor min chhawp tawp mai te khan tulna apiangah kan hmang tawp mai chu chuanin kawng engkimah min zangkhai a, tin chumi piah lamah chuanin hei vawinia ka thawhpui a tima mimalin lawm te kan sawi lawk a, kan OB te an kawng engkimah hian an tangkai a, chuvang chuanin. Kan vawilah pawhin kan phak tawk tawk a kan mawi phah a ni. Tin, chumi piah lamah chuan Dinthar Missions Department te chungah kan lawm tak zet a, anni hianin an theihpa tawpin vawinia min rawn tawiawm a, an rawn thawhna hi an thawhhlawh ang thu pawh kan pe zo dawn lo a, amaherawhchu Lalpan tam takin a let tam takin a rul ang tih kan ring tlat a ni. Chungte chu ni phawt rawh se. Aw, a lawmawm hle mai, in hmalakna te, in inbuatsaihna te ropui a, hei in hah dawn hle mai a. In kal leh zel turah duhsakna sang ber kan hlan cheu aw. Awle, tunah hian kan General Treasurer ni lai mek Rev. Zoramthara bulah ka awm mek a, a hnen atang hian tun kum chhunga kohhran inna hma kan sawn dan te leh kan financial report hrang hrang te hriat kan tum dawn a ni. A hmasa in ka pu chibai le. Umm, chibai u le. Enge hei tun kum thar lo awm tur atana kan budget te leh tun kum kan hman mek atana kan financial report tlangpui te min han hrilh la. Umm, ka lawm e. Mizoram UPC ten Kum 2023 ah hian kan budget pumpui hi nuai 1721 2 a ni a. Chuan tuna lut tawh lai hi kan sawi nghal mai ang a, tuna lut tawh hi nuai 1194 451 a lut tawh tunah hian hei hi November thla thleng kha a ni. Chuan kan budget kan khumna hi Nuai 44 2 501 in a lut tawh a, a percent ah hian 100 vel daih a rawn 100 vel daih a rawn lut tawh a ni. Pathian malsawmna kan dawng a, chuan tunah hian kan sawi tawh ang khan kan budget pumpui kha tih ang kha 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 a main bik a ni ta a ni, tuna mi a kha maw hemi main office kan han tih bik a hi. Chuan kan budget tuna Mizoram UPC ina department hrang hrang kan neih te nen budget hlawm hi 14 in kan nei ta a, chuta kan budget pumpui chu nuai 2284 40102 a ni ta a ni. Chuan chu chu tuna kan budget pumpui a ni a, chuan 2024 ah hian nimin khan budget kan han pass ta a, chuta kan budget pumpui chu nuai 2332 sing 2332 a ni ta a ni. Chuan kumina budget kal mek leh kum 2024 na kuma kan budget tur inthlauhna hi nuai 647 6,132 a ni ta a ni. Kan up na chu za a 28 daihin kan up ta a ni. Chu chu Pathian malsawmna tunah hian kan dawng em em a. Chuan kum 2023 ah hian. Kan beiseina hian kan budget hemi a sawm a sawma pakhat bik kan kohhran sum hlawm lianah hian nuai 10,000 553 596 a ni a. Chuan November thla thleng a lut hi nuai 1,100 4 7 4 4 28 a lo lut tawh a ni. Chuan kan budget hi nuai 51 1 8 428 in tunain kan khum tawh a. Chuan December a la rawn lut dawn a ni. Umm, e a ropui hle mai. Chu chu kan dinhmun a nia. Tunain kan budget hi a zuang viau angin kan hre mai thei a. Amaherawh chu zuan lohna chu tuna sawma pakhat bik kan budget a hi kum 2023 a Kan budget ah hian thlatin nuai 29 leh 50 a rawn luh hian tlin tur a ngaih kan nia. Amaherawh chu a rawn lut tak tak hi tluna November thla thlenga kan khaikhawm hian thlatin a lut hi nuai 45 8 9 89 Ang vel a lo lut tawh a ni. Chuta tanga chhut chuan sawma pakhat bikah hian kum tharah hian thlatin nuai 150 rawn lut turin budget kan siam ta a. Chuan thlatin a punna tura chu nuai li 10,000 sangli zali 11 chauh ni dawn ni. Tuna sum lut atanga kan budget kan chhut chuan maw? Amaherawh chu kan budget tuna budget kal mek atanga 2024 budget 11 bik kha kan chhut chuan a zuanna hi 33% daih kan zuang a ni. Amaherawh chu Kohhran te Lalpan mal min sawm hle a chu chu tuna kan budget chu ni e. A nih leh tun kum chhunga kan hmalakna tlangpui te min hrilh leh thei em? Kumin chhungah hian Kohhran ho ten Pathian malsawmna kan dawng nasa em em a, tunah hian biakin hrang hrang kan sa a, Pastor quarter hrang hrang kan sa bawk a, tunah hian tin department angin Bethany-ah sikul din turin tunah khuan kan sa chho mek a, ATI lamah building thar te khiti khian kan nei chho mek zel a, Kohhran ho hmalakna hi Lalpan mal min sawm nasa em em a, kumin ah hian kan hmalakna kawng hrang hrangah Pathian malsawmna kan dawng nasa khawp mai. A lawmawm hle mai. A nih leh hei tunah hian General Assembly vawi 20 pakuana Mizoram UPC inkhawmpui lian ber kan hmang mek a ni a. Enge nangmahna i hmuh dan te leh enge kan hmasawnna tur nia i hriat te min han hrilh leh la. Nia hei General Assembly vawi 20 pakuana kan han hmang ta. Kan rorel khawl re re a inhnialna lehkha tiang ang kha a awm tawh a awm ngai lo a ni tawh a na. Kohhran hote rilru hmun khatin Lalpan min hruai a, hmasawnna kawngah te, tin kawng tinrengah Pathian thuthlung puanna kawngah te hma kan sawn em em a. Chuan tunah hian kum tharah hian budget lian pui pui angin kan han nei a chu. Thawktu zawng zawng hlawh hi kum tharah hian kan up dawn a ni. 2024 atang hian thawktu zawng zawng Mizoram UPC hnuaia thawktu zawng zawng kha kan up dawn ta a. Chu chu kan hmasawnna lian tak a ni a. Chuan a pakhat leh ah chuan General Assembly Hall kan tih tak, hei hi Assembly Centre kan tia, chumi tur kan hall tak tak tura chu budget ah kan pass chho ta a ni. Chu chu tuna budget a kan pass ah hian kan hall tur hi Chhawng sarih tur a ni dawn a, chuan a hall ah khan mihring tuna thawl nuam tak lam tual zau tak dah hian mihring 370 awm thei turin tunah hian kan ruahman a, chhawng sarih a ni dawn a, chuan a hnuaiah motor 109 vel car kan tih ho maw four wheeler awm theiin tunah hian parking tur kan ruahman a, chuan kawt zawl zawng zawng tuna kan assembly Na kawt zawl zawng zawng khi parking tur a ni bawk dawn a, chutah chuan a hnuaiah thawktu quarter kha kan dah nual dawn bawk a ni. Chumi atan chuan architect hoin a min plan na chuan hei nu Chawdi kan ti mai a, unaunu Lalchhan Dami kan upa Muantea nupui a ni, Mizoram sorkarah pawh architect ah a chief ni mek a nia, ani chuan ruahmanna engkim min siam sak a, chumi ah chuan tuna a estimate ah chuan Nuai 592 vel a ni. Chu chu kuminah hian kan han pharh ta a, kum tharah hian eng pawh ni se bul tan nan kan tia nuai 250 kan dah thei ta a ni kum tharah hian maw. Chuan Pastor quarter pahnih dah tel kan tum avangin nuai 300 kan dah ta a ni. Chuan Lalpan rem atianga a kum leh ah khati khan kan hmasawn zelna turah. kan tum ber Assembly Hall tha tak Lalpa thuthlung duhtute leh vanram beiseitute tana thlamuang taka Lalpa englai pawh kan fak theihna tur hall kha Lalpan min pe leh dawn niin kan hria a. Hei hi kan budget lian tak a ni a, tunah hian chu chu kan lawm em em a ni. Kohhran hote rilru hmun khatin kan kal in ka hria a. Hei Assembly kan rorel kan tluang a, Pathian malsawmna kan dawng a. Tin, Pastor pakhat a thar hlak chu kan han lak belh a kumin ah hian chuan Pastor in posting te pawh kan ti fel a, kan rorel a, kan lungawi em em a, tin kan duh ber mai keimah ah pawh a lo thleng a ka ti dawn nge dawn lo hei zan lamah chair turin min ti a, chuta ka ti dawn nge dawn lo ka tih lai kha nizan ah takin a lo thleng a, Pastor zawng zawng Pathian chibai bukin kan bawk khup tur a ni tih kha Pastor Zion-a hnenah chak takin Lalpan a rawn hrilh. Nizanah kan han bawk khup ta vek a ni. Chuan tukin zingah kan hun neitu Rev. Vanlal Sipaia kan Pastor Senior-in thlarau lam hla an thlang a, kan hotu ber kan puithiam lal ber General Superintendent Rev. Thanglian Sang han zai a, Pastor zawng zawng lam tualah hma kan hruai kan tap zawih zawih mai ni. Lalpa chak zia tilang turin Lalpa kan tlu lutin ka hria a, chuan kan Assembly ah hei mipui kan leng lo em em a tunah kan pandal hi a dung fit 150 nia vang 120 chutah kan leng lo a, chuan kan conference hall ah big screen kan dah a, chutah pawh chuan an leng lo a, kawtah kan la dah bawk a nia tunah hian Lalpan kohhran te min hruaina hi a lawmawm tak zet zet a, chuan Lalpa beiseina neitu tak tak te chu lo haw khawm zel turin a lo kal a piang neitu ni mai he kohhran hi kan insawm nawn leh a ni. Aw, e hun tha tak mai min pe a, hei hun chep tak karah kan lawm hle mai, kal zel turah duhsakna sang ber kan hlan che. E, ka lawm e. Awle, khatih zawng kha tun kum 2023 General Assembly vawi 20 pakuana atana a thlengtu Durtlang bial te chet velna leh inkhawmpui palai te kan kawm ho theihna chu ni e. Thirtu zawng zawng te in savaiin mang tha vek ule.